Chawlhkar thar thawh tan tuk tuk chhuah nuam leh vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu dan pawimawhna tih kan ngaithla ho leh dawn a. Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh dawn nia. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung sarih chang 22 thu hi lo ngaithla ila. Ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin a, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Vawiin hi India Republic Day a ni a. Republic Day hi kum tinin January ni 26 ah kan lawm thin a India ramah chuan. Hei hi enge awmzia enge a chhan tih thuah hian tlemin a chin chhuak deuhin han sawi dawn ta ila. India Republic Day kan tih hi British sorkar awp behna hnuai atanga India ina zalenna a hmuh atanga ama siam ngei dan Constitution a hman tan ni a ni. Ni pawimawh leh chhinchhiah tlak a ni a, Republic Day pualin Devotional Message dan pawimawhna tih kan ngaithla ho dawn a ni. Tunhma kha chuan USSR an tih Union of Soviet Socialist Republic, tuna Russia kan tih hi khawvela ram lian leh thil ti thei ram kha a ni thin a. Communist ram mah ni se khawvelin an thlir thup a, India ngei pawhin a lam a hawi thin a. Amaherawhchu, December ni 26 1991 ah khan USSR ram chu rambung hrang hrang 12 vel zetah a keh darh ta a. India pawhin khawchhak lam a hawisan ta a. Hmasawn nana economy a India in a than zel theihna turin khawthlang lam a hawi thina kha a hawina lam sawnin Look East Policy a lo dawng chhuak ta a, khawchhak lam a hawi ta a ni. Amaherawhchu kum 1945 ah India in Kumpinu sorkar atanga zalenna a hmuh tak avang khan ama duan chhuah ngei Constitution hman tumin India danpui duangtu tur Constituent Assembly of India an din a. An chairman atan India ram Hindu tamna ram, Hindu hnama chhiar pawh an chhiar ve duh hauh loh outcast an tih, hnam hnuai hnung ber Mahar caste an tih tun hnuah chuan Dalit an tih ho, deh pawh deh thiang lo an tih khawpa tlawm em em. Chung zinga mi Doctor BR Ambedkar a kher kher kha Indian Constitution Drafting Committee Chairman atana an ruat hlauh mai a. India rama hnam hnuai hnung ber tan pawha tha thei ang berin changtlung si, hnam hnuai hnungte tana hamthatna hrang hrang siamin dan an lo duang chhuak ta a ni. Tichuan India ram chu hnam hrang hrang, tawng hrang hrang singkhat sangkua zanga chuang lai hmang awmkhawmna ram kan ni a. Hindi pawh kan hmang vek thiam chuang lo. Hnam lian leh te ber tan pawha tha thei ang ber turin dan chuan rawn duang chhuak a. Khawvel ram hrang hrang danpui te an keu a an zir chiang hmasa a. United Kingdom kan tih England, British ram danpui te pawh an keu a, chung atang chuanin Parliamentary system te an la chhawng a. USA danpui atangin fundamental rights te, mipuite chanvo chungchang te an la chhuak a. Ireland atang te, Canada atang federal system te tin Australia atangin concurrent list kan tih te, France, Germany, USSR kan tih atang te hianin South Africa kan tih te, Japan kan tih atang te hianin an danpui kevin India ram tana a tha lai lai te khawmin khawvela democracy ram lian ber leh constitution bu chhah ber article pawh ngah ber dan changtlung leh tha em em chuan rawn duang chhuak a. Tribal leh hnam te zawk te tana reservation hrang hrang a awm thei ang te an rawn duang chho va. Chu Indian Constitution chu November ni 26 1944 peih fel niin hman theih turin India ram hruaituten hming an sign fel a. A kum leh 1950 January ni 26 khanin he India ram Constitution-a hi hman tan a lo ni ta a. Chu kan Constitution kan hman tan ni chu Republic Day kan tih hi a lo ni ta a ni. Dan hi a pawimawh a, chutih rualin dan tha tak awm mah se, mipuiin kan hriat chian a, kan zawm chuan si loh chuan awmzia a awm chuang lo. Tunlai khawvel changkang tawh takah hian dan hriat loh hi a changkang tawh lo va, kan thil tihsual thenkhat te pawh hi dan kan hriat tawk loh vanga awm thei a awm a, chhuan lam erawh a tling lo va, hremna an pumpelh thei chuang lo va ni. Chuvang chuan dan hriat hi a pawimawh em em a ni. Tun hmaa America rama two wheeler khalhtute tana dan an pass lar em em chu Two wheeler kan tih te bike kan tih ang chi hi anni chuan motorcycle an ti mai a. Motorcycle khalhtu zawng zawngin helmet khum tur tih dan kha an rawn duang chho va. Anni American zalen taka awm chak ta chuanin khung Yankees an tih tha lai zalen chak em em ho khuanin lungawi lohna lantir turin President chena White House bul an rawn pan khawm a, nawrh huaihawt an tum a ni. Mahse, an tana tha dan an siam an duh lohna lantira lungawi lohna lantir tura pungkhawm lo kal khawm zingah chuan bike a accident vangin mi pali emaw lai an thi e an ti a ni. Dan hi Hnawk ti thin mah ila kan tana thatna tur a lo ni thin a. Dan hi sual pawngpawrh tur dan chepna a ni a, misual hlauhawm tak tak te thlun behna hrui ang a ni bawk a. Thil sual kan ti tur min thunun tlat tu a ni bawk a, tha deuh a ni. Zalen taka chhunah leh zahna khan an leng vel ngam te hi dan tha tak kan neih vang te pawh a ni pakhat ang. Dan chuan a hrem thin a, thlei bik a nei lo va. Dan leh thupek mumal lohna erawh chuan dan bawhchhiatna leh nunrawnna a hluar thin a, dan hi a van pawimawh tehlul em? Paula chuan, Ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin a tiin Rawmbung sarih chang 22 khan a sawi a. Sual a awm reng chunga Lalpa dan chunga Paula lawmna chhan hi dan chu nin awm emaw hnawk emaw a tih loh chhan hi mihring chhungril khawih danglamtu Lalpa Thlaravin a nunah hna danglam a lo thawh tawh vang a ni. Krista siamtharna regeneration chang tawh te chuan Lalpa leh a dan te hi zawm nuam an lo ti ta thin a ni. Chuvangin, ringtu Krista a siam tharna chang tawhte chuan kohhran dan te, khawtlang dan te, ram dan te hi an zahin an pawisa a. Nunphung leh ningkhawng an hria a, bawhchhiat luih hram aiin zawm hram an thlang thin a ni. Vanrama luh phalna, vankhua leh tui nihna neitu Ringtute kan nih ang hian he khawvel Pathian ram a famkimna kan chan hmaah famkim zo vek rih lo kan channa khawvelah hian khua leh tui tha mahni mawhphurhna hria tih tur leh tih loh tur thliar thiam mi puitling leh zahawm nih kan tum a van pawimawh em? Ringtu chuan dan a pawisa tur a ni. Dan pawisatute hi mi zahawm an ni thin a, mi smart an ni thin a ni. Chutiang mi chu tukinah hian nih theuh i tum thar leh teh ang. A chhan chu Lalpan dan hi a ngai pawimawh a. Khawvela kan cham chhung chuan dan enkawlna hnuaiah kan awm dawn, sorkar dan te, khawtlang dan te awma kohhran te pawhin dan kan nei a. Dan hi kan tan sual a ni lo va, sualina kan nun tihchhiat a tumna lak atanga khawtlang tana hnawk saka min siam a tumna atanga min chhuah zalenna leh min venna zel hi a lo ni tlat a ni. Chuvang chuan vawiinah hian dan pawimawhna hi i zir thar leh teh ang, Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen, i tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian dan pawimawhna tiin i thu kan han zir ho leh ta a. Khawvela cheng kan ni a, sorkar hnuaia awm kan ni a, kohhran hnuaia awm te kan ni. Khawngaih takin Chung kan in enkawlna kawngah chuan dan te hi lo pawimawh thin a, chumi pawimawhna chu he thuchah hmanga kawng khat tala kan lo hriat thar leh a. Dan zawmi law abiding citizen tak tak kan nih thar leh theihna turin he thuchah ngaithlatute he tharin nangin min pawlin. Vawiinah hian kan nun kawng nangman min hruai leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek u le.